khozol le rabungin kara mu thei lovin min pot ziak tu HP vai phei he thil hi atak nge thlengani ti kan soi ma sa nge keima to nangin karon ziak mai dona mi khwal viau mai la karon pau ve viau mai dona ni he chanela hian he tiang lampang hi kangai thla fo to a ngainom ka ti lam takani nge nge tun hi ka soi chuana masa ber turani ti kan soi le ange kanu hian a hria khozola ka thian pa ka hril boka ka soi chuak lawang ka ti zet na ngoi bo pui mai tan chuan ka ui ve le ni akum takha ka chiang chi to lowa thlasik lai chu ni ti kala chiang hle khozola ria tum kania atuk lama aizol pantum kani mual khang ka thlen hian zan daruk apel hret towa mel hriat chu om ve tho ma se khozola kapute teina aria kadwa wang pakhat ania tui chang chu thlengin boruak po chu avot kher la taka katlan chak theilo bok tui chang leibula chuan tlem ka nei sa chu kalem seka midang kalpui tur anom mial takin ting kong sira mei kalo chem pa dar sari thleng vel ka nga nu poa motor dang local talo chu katlan vele ta ni tui chang lei chu tlan pelin tlema dam deuh lai katlan lai chuan ka motor chu a nging deuh dot maya katlu deuh kher mai kong chu a che si lowa lung karap ti donila lung kha aum bok si lo launa chang po ka hre chuang lowa zoi muang chuan katlan lea thui po kalatlan lo angai te bok chuan katlan lai chu ka bike chu a nging le dot dot mai le hemi tum hi chuan launa na satak ka nei to ka kai ve deuh kha nia ma se tuna chuan ka harfim vek to in kain hriani ka hlau ve khop mai kan ding vela kong bum bo chu om ka hre si lowa lung han chil po ka nei bok si lo awa mak veo ka tia katlan ve le maya katlan tran chau tia chuan thla ka ti don nge mihring ka ti don alang tlang vek hian ka hriani chu chuan meron tlan pel fu maya ka phu chiang lu tuk ka thil ton chu ka hreta adik don lo top mai tin chak dewa tlan chu ka tum ta ni han res bakin katlan dok zok maya ma se awa han rei lo takem kong chu a chho dewa kan res bak po chuan ka bike ri chu a chuai tarai rai mai le ari phur phura athita dai mai ka hlau lu tuk chu ka khuru der der to ni ka thil ton me ka ngai tua zong po chuan ka tiril a khurin ka mul thi po ading sung sung theya ka lighter tereu te chu tiengin ka bike chu ka cheka petrol tambok engine oil ka thunna ala rei box si lo mak chu ka wa han ti takem ka hoi kwal zok zok to maya athim box si lau takani to ma se lawin om zia nei lo ti ka hre chiang sia min khokar konga ti buai tu antonang hi katong ver ngani hi katitani ataka hanton meu chuan amide dan chu adang tazar maile doi zep mi nisana kalaya ka bike chu kan start le thin anung trep zela bike ka boi pui lai chuan min tlan hual tu anom tatlat mai mu thei anilawa achang chuan athole fuwa zela ka bike ngengin kading khor zoi to mai tum khat phei chu ka bike chu ron su her loi maya ka per nok thei hemi tum hian tunge ni khongai min kian san ru katia asot lem lo kalai chuan kan chhun kwal vela engma ka mu thei bok si lo thok le khata ka bike chu a headlight chu aron eng phut maya a eng rei lo a thim le ngal de maya rilwa tong traina ka nei mol to mai ka bike chu kan start le anung thei ta hlau mai le ranglu tukin ka chuanga katlan ta ngala hemi chuma katlan chakdan kha ton nuwa hian mak kain ti zo kani kathok lo chawani kongkoya khan ka kwal zo lo lek thina chak taka katlan lai chu ala du tok lo nge ka motor chu a hniam deuh sut maya ka tre thot nge ni atlan trok le towa number 1 pon min zo trok ani ber to mai ka hnunga chuan chuang anom ti ka hria ka hoingam teulo ka bike side glass atang chuan ka hnung lam chu ka thlira ka rai le
fialo roi mai hian mihring ruangam ni awm tak hi kalo phur reng mai ni chu katiril chu a khur der maya thlan phim chu aron bol ngal chok mai bok katlan chak thei si lo motor la chu awang ro pui mai sia thi dai mai kha ka chak rum ani side glass po chu kain ngam to lowa katu khuma chuan aron tho ham maya arim chu chetakani kawak le tuar thina kanung jang tha chu a hit thlawek thei kami phur kha ni karing bera ka hlau thong ani ang karil ruwa chuan la li suwa haron lang tlat maya ram huai te pon an hlau ti aron langa ring to kin lalpa min puiro khongain min puiro ka ti chul mai chu tianga ka ti zo rual chuan ka bike chu a nging pop maya lalpa min puiro ka ti zela ka bike chu zang hokin pa ngai de win katlan ta ni min veng tu chu lalpa ni tiril ruwong in chak tokin katlana khozol ka thlen hian zandar kwa vel chi ari to ni kapute te na thlengin kapite le fa pa hanlo oma kapite chuan iwa khona sa ve halo tia nia avot lutuk ti ringotin ka chang ani keipo chu kamuta maka kamanga chuan katlan kong chu kalo hmun ngei turani tungei ni kalo ti wak ani ang chu kapute chuan ron soi hara kalo than hu dup mai ni chu thadeu chuan kamu vele maya atu ka po aizol pan lovin nikhat ka hadam nuwa ka ho ta chawani he ka thil to na tang hian lalpa ka hnai sota ram huai te pon an ngam lo hle ti ka sia mi te thil to nangin la om lutuk lo ma se keima atong tu hian name lovin ka hlawa ka lo ser ve ni e zirtir tu nu in lua thla che dan mol mai kha ziak to hp vai phei he thil hi atak nge thlengani ti kan soi ma sange munle muna in komin min hril kha nia meichhia ani na wangin a huai sen kati bang theilo hemi tuma kan soi dun po khan midang poin an zot na sa ve hle ti te po soya ma se ka hril du lem lo tin min chang min hril na chan ber po kha a in satura min du deuh wang kha ani pakhatin ka hria ka thil zia kha alo komen ve ngei boka ani lo lai siam that ngai te min hril nge a engma kan soi du aman lowani exam lai ni bok nen amboi lai takalo ni sia mani chu kan bele shim te ang tin ka phona alo la hlau mai amboi lo te biak man ani MT te kan zot masale te ya amboi vak lo thule abiak man thu te chu asoya ani chu athona kholama alo omle dei to mai ngen ngol de win kan zot leya atira chuan ka hril zo vek to che tin anui har maya ma se ze pilanei ka ti tlata kanin ngam ve bokla taka ama chu in soyokin soyamoi poni to lo aron ti zawa kalo la fu kherachin thiam tak chuan kan chim budoi kwal vela minna hril lowa a hriat chu min hril le hlau maya ani pon tun hnuwa kanin biak le po hian tunang hi ni taila kaluangam kherin karing lo ati hial rengani hetiang hian min hril chhun zom chu keima tonangin karon ziak le mai donani ka soinon to khelo mayanga chuama salama mi kha chu kain lua hi asam tai pa chhongani kan ti to kha a hnuai zo kha chu kalua lai khan an luangam to lowani yang arwa karenga bungro da nan kan hmang dei ka ti to kha ka thil ton hi soiwak po nuam lowa an chan chu oi lo khopa moi te hani zo ka soi tran ngal mai la kain lua thange ka chen pui hian mi tina zong na chengai lem lowa ma se arab thak viau tho mai zan khat chu in chung dunga ka kalna pianga chuan min zui tu chu anom tlatin ka hria kan hoilet lain engma hmu tur loi chu alo omle silo omanom ti achian na em chu miron nok le zau thina achang le kasam anron chem le ham thina heng hi chu ngaya ka nei towa ani takha ka hre to lowa mi khwal ka neya heta ka mi khwal hi
zirtir tu tho champhai khuwa nia na thil lampang wang ron zin ni ta in ka hria zan hni vel ron ria tu malo kalani a hming kan soi lo lo nge lalmuan puya hania papui kan ti mai zela zana chuan thuthleng se a chuan a riaka zan khatna hian ka thian te dang ron leng anuma wangin kan meng rei zek maya kan mut meu hi chuan dar som pakhat vel ani to ome zan kan mu chu chokal ma thom hi ka hria ka hremaya ma se ka tho chuak du lem lo papuya chu a phun le thin khuma tang chuan imu hil theina nge kan tia sazu oma thoman chuarenga in hnoi tela anin haupeng cheng si aron ti tamai ehe hriata nei ni chu tin ka ngai ven zui lowa a hlo le miron hril mayang ka ti ta ni kamu hil chhun zom mak maya jing cho kanei chu papuya chuan voin chu ka ho manin karing kariak to lo mayang ati tange nge a zanin te chu riak le lo lo maila kan ti le a khai abeng cheng boxia katita enge ni hriata ni zan lama te kan tia ti hian papuya chuan a soita ni ni zan kamu chu kalom hil ngal mai ni turani kamu thila tangin rei pola ni lawang in noite thoma beng cheng lutuka chuata bongbel te kha an pai dar vak maya muthil theina chi ni lo chu mai la ni lo cheu mai kamu chu kaming renga chokha khan ve thom ka hria kan hoila khan mutur kha anom box silo in noya la pa bernimo aphun ribul bul reng mai chu thusan ni ta se ka multhi tiding sung tu le ka tiril min fan zak tu jok chu banga calendar omze nei deuh maya chele thin kha ni thil dang eng ma che box silo wa thila atho der silo calendar la kha achang le ain le thok maya achang le achan ve don te kha ain ziala thamuang taka hanmut na chi ni lo hrim kai tho chela kha tlom thla ka ti sia chin kha chau ka ching tin min chang ta ni neu hi chu om fowa mi tina lem lawasin ka ti chuan chu i hreve thina mi ati tange ya ke chuan ngaya ka nei to kalo ti sam e ta e khai iban hlau zok ati ta ni makati chuan minin le tlok mai thina tuna chuan ka soi du lo le ka soi hrem kan soenge min jok chik taro rawa zan khat kamu chu ruwa chu atla cher maya mu chu atui bokan yang chu kalo mu hil bor mai kamu hil tui lai chu engemoni hian min khoi ti ka hriat voi wang chuan chiang lo roi chuan ka hara pindan kong khara chuan papakhat ka mu thin kha akal liam thuak maya thowat katum ma se kamut kor chu akor kil chu aloin phel vek mai ka ke kor hak po chu ka khop don thleng chuan aloin potthla ka in ti fel soka chokal ma chun ka phei ngal mu tur alo om lowa mak ka ti lutuk tlatani he in ka chua san na berpo he thil thleng wang hi ni soi katum lo viau na kan soi chuak le tange nge ni hi tin athu soi chu atu tok ta ni nula thiang hlim mari in larna mak tak mai chu ziak tu endi ke zar zo liana khobel thil thleng mak le dang dai zinga hian nula thiang hlim mari in lana chanchin hian mi te ngai vena hlo hle maya kumsang kha zakwa som pasaria tanga voin thleng hian khobel thil mak zinga chiar tel alani fan mai mar in lana chanchin hi abikin khothlang ko ran ho khwan an bo na sale zuala Europe khomol point a boy puina sangyang mai USA Georgia state a Voniers huna thathar ni som pathuma piangin nula thiang hlim mare anga in chhal chu ain lar thina hemi mun chak ni lo mun danga po ain lar na sa hle bokani he mari in larna anti mai hi tetale Maureen Clinton the thunder of justice tin thil thendan chanchin le khabua chip chiar takin an chua towa an soidan chuan mari chuan Trinity thiang hlim pa tharau thiang hlim chuan ka papa local anai to sia a local le na tan mi te chu in buat sai tir turin min tirani atimau mai
hei hi kausan hruai tu Roman Catholic chuan thupuan bung som pahnih chang khat le chang lia meichhia nia inthuam ati kha ni e an ti mi amai ni mi then khat chuan Mari ani an ti lain mi then khat vele thung chuan ram huai mi hring te bum tu mai ani an ti tlat mai bok ain lana thin mun poimo zual deuh te chu Portugal rama Fatima te Spain rama Garabandal te le Yugoslavia rama Medjugorje te an nia Medjugorje hmuna hian sangha zakwa samriat pakhat kumatang khan naupang paruk hne na ain la thina helai hmun hi mimir maktaduai som panga le rongbol tu sing khat sanga velina an tlo to ania Mari in lana hmuna thil thleng lar tak pakhat chu Portugal's Dance of the Sun tia an soi khani he thil thleng hi a chan chui chua theilo khovel thil thleng mak galleria ami kholo hle maya hemi Portugal rama ain lar dan hi thlarawin lar nai mo midoi vai thilemo ngai tam tak anom bok Portugal rama Fatima hmuna sangkha zakwa som pasari me ni som pathum khan no pang pathum Jacinta Marto aunau pa Francisco le an kazen Lucia dos Santos site chuan an khodaya me che pakhat in larna an hmuwa chu mai chia chuan nula thiang hlim Mari ni thote a soi mau maya ani chuan thil tam taka soi boka tin chungmi te hne na chuan ni som pathum nia pianga ain lar je tur thote a soi boka a soyang nge chuan a hnu tharuk chung chu thlathar ni som pathum maron thlengna piangin aron in lar ta ji amai ni naupang pathum te hne na ain lar tum hian khovela thilo thleng tur te a soi loka naupang pahnih Francesco le Jacinta te hne na chuan nangni pahnih hi chu tuna tangare lo te a kan hne na kalang chu ma se Lucia hi chu rei tak khovela alo manga tuna ka thil soi zong zong lo thleng dik hi a movek bokang atia a soyang tak hian naupang pahnih te chu ni rei lo te a an thi tamaya Lucia ro chu he thu kan zia lai po hian ala dama kumsom ko pasari vel ani to ni he thil hi a thlen masak ber atangin mi te ngai ven a hlona saim ema Mari in lar lai mu tumin mun san san atangin mi pui tam takan pung khom thina ma se magdok main chung no pang pathum te chau lo chuan Mari nia in chal ronin lar chu an mu ve theilo bani ain lar to ber ni chu October ni som pathum ania hemini hian mi pui nuai khat chuang zet an pung khom tamaya zinga tangin Mari in lar lai mu tumin ruasu hnuaya mi pui sang tam tak an tlim khat mur maya mi pui chuan an be sei angin Mari chu an mulok lova ma se nakina chuan chhum chha tak kara ni chu aron lang ta war maya chu ni chhum kar tanga ron lang chu alan dan chu ain thlak ta thut mai le ni chu silver rongin aron lang ta leilama chak takin aronin kho thlata pur pur mai ni tin ni chu asa thawol wol hlea chumin a hual pap nge nge sarzam kan tiang hi ani ber ome nakina chuan ni silver rong chu asen lara aron thlak le ta phut maya reilo te a arong engin aron thlak le thuaya atopa chuan nainok rong lam deuh hian aron lang le ti chuan van lama a chhole ta vung maya chuti lai chun ni chu a phulur hlur maya mi pui chuan makan ti kher mai he thil thleng makle dang dai tak hian minute riat vel lai au ome voin thleng hian khovel thil mak chan chin ziana Portugal's Dance of the Sun tia chin chia alo ni ta ni he thil thleng hi science thlirna tar mi ta tang chuan thil ni theilo top ang ngai ani mau maya a chan chu ni khian awmna a son ve ngai lo lain Portugal rama Fatima hmuna ero lele van kal mang pelu tukin thila thleng sia chuwang chuan cosmology hole khovel mi thiam tam tak chuan a hringa hrana ram huai na thawa an pu min mi amai ni cosmology ho chuan ni chu mi pui hmulaya thlok kwal vel ni tak tak se chuan leilung kal phung hi minute riat lek chung na boi zo vek don ti na nia
ma se leilunga boina chu tiang eng ma thleng si lo ram huai na thon ingat mai an ti ta ni hemini me ni som pathum sangkha zakwa som pasari kuma Fatima huna thila thlen lai hian no pang pathum te ti lo chuan mari in lar hi an mu ve theilowa amai ro chu ni a thlokwal vele arong in thlak lai vel chu mi puinuai khat chuang fe in an mit ngei nan mutlat sia mi then khat ngai dana chuan khaminia mi puite mit kha a hu howa mi doi vai thei mass hallucinations na thawangin an mutamai nin an ngai thung Kaushan lamero chuan I Halloween mi thiang hlim mari in larna le pathian thil ti theina aron lan chuan ani ngein an ngai min mi mai ni Fatima hmuna chaupo hian mari in lar an ti hi voi tam tak muni kan ti to kha chu mari aron in lar chuan Kaushan hruai tulu pop chungchang po asoi nual nge pop jahni somruk pakhat na athi nuwa pop pathum anron om liang ti te hasoi ni tin pop housing a khan pop John Paul II chuan mar in larna hi atui pui hlea akor fual malama ti aziaka akor hnung lama latin tongin totas stans Sam Maria Mary I'm all yours Mary kapuminita kani ti achuang ko mai bok he pop John Paul II hi kumsangkha zakwa samriat pakhat me ni som pathum khan ka hliamani nge ka hliamani khan hemini vekhian Fatima hmuna mari in lar chuan pop John Paul II chu ama ven himna wang chawadam kho chuak ani thole khowela remna le muanna siam tu adua wanga anunna chu chan him sakani thu asoi tlat mai ni pop John Paul chu alomem ema ka hliamani champhak chia kumsangkha zakwa samriat pahnih me ni som pathum khan Fatima hmuna kalin chumi hmuna marilim andin lian pui ma chuan thina tong trai ta hial rengani kumsangkha zakwa samriat pahnih August ni som panga khata khan mari hi ain lar lea hemitum hian Society of Jesus Pola Father Raymond Andrew Unaupa mithito Father Louis Tharau chu Maria chuan kau chua sakin Aunau Father Raymond chu abiak tir nge ni omzia chu mithile minung in kara marinia in chal chuan palai na thokani berani ang chu Father Gobi hena September ni som pariat sangkha zakwa somret pariat kum khan ain lar le bok khovel chia tur thu a hril nge kani ome tin thingtlang lo nei mi pakhat Michael O'Donnell hena August ni khat sangkha zakwa somret pariat khan mari hi ain lar boka mari chuan thu asoi chau nge ni mari nia in chal rin lar thin hian kum sangkha zakwa som pasaria tang dei to khan mi te mu thein ain lar towa Kaushan lampoin an ngai ven ngalem ema mari in la na mun nia an soya chuan mi pui tam tak atlein an tle dul reng maya heng mari in la na mun ming thang deuh te po hian voin thleng hian tlo tu hi anei chatlak manglowa mari in la na ring tu ho Mariologist ti Paul hial po alo din pha ta ni tun rum chu Superman chungchang soi hoin tum te ang kan thuran soi tur ziak tu hi thartea domestic boss ania ani hian mania ka message ron changin athuziak chiar phal hlo maya kalom khop mai kan thon thu te ti seinan heng athuziak ngai nom tak tak te hi kanon da tel thin don ani ti thuma kan soi ma sange hriatlang lo nem em le mitam tak ti tia Tibetan master house so boru ka an kang theya an thlok thei bokani westerner zinga Tibetan lamas batlo po masaber tu chu Marco Polo khania ati chuan thilmak tak mu thu alo report dai to hriatur chu Italian ho hian do tan soi ngai lo ti thu fing hi ni chu mai ba ka modern adventurer Madam Alexander David Neil Point lamas thloka mudan chanchin alo ziak ve to boka chumi chungchanga chuan French ho hi mithu war tak chi ani ngai lo ti thu fing hi hriat tela thabokang traditional Tibetan literature in ziaka chuan Buddhist mystic ho thlok ti thu te hauma
Buddha po kha voi tam takalo thlok to ni chuba ka Indian master zinga Nagarjuna le Padma Sambhava te po an thlo thu record a ombok 11th century yogi le poet Milarepa po kha thlok thin in an lo record bok Tibetan literature historical anecdote atang le oral tradition atanga kan hria thei chu Buddhist mystic ho hian thlo theina dan an hria chutiang thil ti theina chu mystic ho chuan an nei vek ani Buddhist ho rin dana chuan thlo thei hi mihring pian kina betel mihringa omania tharau lam suang to na le ngai tuna sang taka om chuan thil ti theina zemak danglam tak alo pian chuatira chumi tang chuan boruaka kang lunglung te thole wan sang taka thlo chau te lamin a theiani Indo Tibetan literature so thilmak chanchin lirin akhatemo ti tur he nia an master te chanchin le an thlo dan chungchang atam hle bok chutiang che chuan Indo Tibetan Buddhist artist te point an suang to na te ngai na zong le te khinna ngin milem ano jiang na sa hle thin bok Hanoi don lawa rin ve thei deuh reu ani miau sia wangin ngai dan han siam po har khop mai ale lama chuan heng limitation kan ti mai boruaka thil ti kan lunglung te mania kang tabu bu te hi paranormal lama tang chuan meditation le mystic lam wanga thleng theini mi then khatin an hrilfia parapsychology then khat le sakholama tanga hrilfia dan chuan ril ru thil ti theina zeril takemo mihring chunga tharau chaknei mo mangalo omania ma se scientific community tang chuan levitation hi evidence omlo mai ba ka ani na dik tak chu magic trick illusion le hallucination mai ani ma se scientific lam hoya hrilfia don chuan levitation thlen tu hi adang dai maya gravity paileta chhawzonga force kalania chung force a chuan magnetic le electrostatic te le force dang tam taka ombok amai ro chu chutiang force lam chu Tibetan Buddhist ho hian an man ve mailbox silo thilmak tak le chanmak tak zong ani ngei mai levitation lam kan soita sa science fiction lama lut le phot mayang Superman kha ani na taka chuan alien ania planet Krypton a apiang dai ani kha chu planet chu kan khovel islet tam taka lian le gravitational force po khovel islet tam taka chak zo kani athon thu tlem hi soitel lo maila Krypton planeta civil war a chuaka an planet chu a cheme kani tin Superman khan Supermana Kryptonian minga kal elti aphuani kha asahimna tan khovel lama rocketin kalel chu athon tawang wangani khowela ajuk selenta ka chuan ama thilti theina haropui tak omte chu a hre chuak thar zela Krypton planet kha gravity chaklu tukani miaw wang khan khowel gravity hi chu ani Superman tan chuan ho hle maya chu chuan ataksa effect anei thammang lobani chu takmai chu a thlo theina chan po khani Krypton planet hi Kryptonian ho reng chuan anti-gravitational organs an nei vekani chu tak chu pressure na tak hnuaya anom thei chanania engmai na ti na theilo chan po kha an cells danglam takle radiation wangania an taksa siam tu molecules abit hle maya mishing le khol chakna chuan a chhun tlang zo lo hialani Kryptonian ho cells khan solar radiation tam taka hip theini ber maya ma se an Krypton bula red sun radiation ero chu atlem hlea an tan po chakna tham a omlo chu wang chuan nia tanga radiation hi chu Kryptonian ho cell tan kham khopania ni radiation dong reng chu an lo chak to hle zelani Krypton planet apuaka ake them reng chu Kryptonite tini ma se Superman bul hnaya Kryptonite om chuan a selina zolawa a chau pha thinani a selina radiation a hip tur ati khailak wangin a lo chaw ta thinani ka soitum tak zo ka chu gravitational force pilot chungchang le chumi effect ina angong thei ve lo thil chu aum theyang em ti hi ni khang Superman
super power ang ni em silo taksa danglam bik na nei hi an oem niang ti te hi ngai tuana alang tel lo theilowa Tibetan Buddhist hopo khan eng danglam nei mo tak chu an nei wanga ni nge yang le thiamna chi khat nei wanga gravitational force pai dan an hrezok niang le chuti rualin magic trick om zok nge nita ang ti te po ril ruwa lo oma a eng thil wang po chulo nita se amak ti mai lo chu han soi vak dan po om lo ani ber mai